Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Psalm number 75 na Roreltu Pathian. Aw Pathian, lawmthu kan hrilh a che. Lawmthu kan hrilh a che, i hming a hnai si a. Miten i thil mak tih thu te chu an hril thin. A hun ka ruatah chuan dik takin ro ka rel ang. Lei leh a chunga awm zawng zawng te chu an tui ral zo ta. Keiin a ban te chu ka phun a ni. Mi uangthuang te hnenah chuan uangthuang takin awm suh u ka ti a. Mi suaksual te hnenah in ki ti sang suh u ka ti bawk a. In ki chu chung lamah ti sang suh u la, ring khawng chungin tawng suh u. Tihsanna chu chhak lama ta a ni lo va, thlang lama ta a ni hek lo. Chhim lama ta lah a ni hek lo. Pathian chu roreltu a ni zawk. Ani chuan pakhat a ti tlawm a, pakhat a ti sang thin. Lalpa kutah chuan no a awm si a. A uaiin chu a phul a, thil dang nena chawhpawlhin a khat a. Chuta mi chu a bun chhuak a, mathei lovin a nawi te nen lam leia mi suaksual zawng zawng te chuan an infai kel ang. Nimahsela kei chuan kumkhua in ka hriat tir anga, Jakoba Pathian fakin ka zai ang. Mi suaksual te ki zawng zawng pawh ka tan sak anga, mi fel te ki erawh chu tihsanin a awm ang. Psalm number 76 na, Hnehtu Pathian. Juda ho zingah chuan Pathian chu hriatin a awm a, Israel ho zingah chuan a hming chu a ropui a ni. Salemah chuan a bawkte chu a awm a, tin, ama awmna chu Zionah a awm a, chutah chuan thalte chu a tichhia a, phaw te, khandaih te, indona te nen. Nang chu i ropuiin i va nasa em? Ral lak sum dahkhawmna tlangah chuan pasal tha te chu rawkin an awm a, An muhil chu an muhil hlen ta a, mi chak te pawh tumahin an kut an lek thei ta lo. Aw Jakoba Pathian, i zilh hauna avangin tawlailir leh sakawr pawh muthilh tir derin an awm ve ve a. Nang, nangmah ngei chu ṭih tur i ni a. I thinur tawh phawt chuan tunge i mithmuhah ding thei ang le? I rorel thu chu van atangin i hriat tir a, lei hian a hlau va a ngawi ta a. Leia mi thuhnuai rawlh zawng zawng te chhandam tura Pathian chu rorel tura a thawh lai khan mihring thinur chuan a ti ropui zual che a. I thinurin a hmaih te chuan i inhreng ang. Thu tiam ula, Lalpa in Pathian lakah hlen rawh u. A vela mi zawng zawng chuan ṭih tura chu lawmman te rawn sinsak rawh se. Ani chuan roreltute huaina chu a sat bung ang a. Ani chu leia lalte tan chuan a hlauhawm a ni. Psalm number 77 na, Mang an laia muan awm. Ka aw in Pathian chu ka au vang a, Ka aw in Pathian ngei chu ka au vang a, Ani chuan ka lamah beng a lo chhi ang. Ka mang an ni chuan Lalpa ka zung a, Ka kut hi zanah pawh la thla lovin ka phar reng a. Ka nunna hian thlamuan a duh lo. Pathian ka hre reng a, ka buai thin. Ka ngaihtuah a, ka thlarau hi a chau thin. Ka mit te hi i chelh meng reng thin a, tawng thei lo khawpin ka mang ang thin. Hma sang ni te ka ngaihtuah a, hmanlai kum te chu zanah ka ngaihtuah neuh neuh va, ka dawn vel a, ka inzawt thin a. Ka thlarau pawhin thahnem ngai takin a zawng a, Lalpa chuan kumkhuain a thlauhthla dawn em ni aw? Engtikah mah a lawm dawn tawh lo vem ni aw? A ngil neihna chu a bo hlen kumkhua dawn em ni aw? A thutiam chu chhuan zawng zawng thlengin a bo dawn em ni aw? Pathian chuan khawngaih a theihnghilh em ni aw? A lainatna te chu thin urin a khar ta em ni aw? Tin, chu chu ka chak lohna vang a ni. Nimahsela chungnung bera kut dinglam kum te kha ka hre reng ang e. Lalpa thil tih thu te kha ka sawi ang a, hma sanga i thil mak tih te kha ka hre reng ang e. I hnathawh zawng zawng kha ka ngaihtuah bawk ang a, i thil tih te pawh kha ka chhut ang e, ka ti a. Aw Pathian, i kawng chu hmun thianghlimah a awm a, kan Pathian ang hi Pathian ropui tunge awm? Nang chu thil mak ti thintu Pathian chu i ni a. Mitin zingah chuan i chakzia i hriattir thin. I banin i mite i chhan chhuak a, Jakoba leh Josefa te chu. Aw Pathian, tuite chuan an hmu chia, tuite chuan an hmu chia an hlau va, tui thuk takte chu an khur bawk a. Chhumte khian tui an leih bua a, vante khian aw an chhuah a. I thal te pawh a phe zuk zuk a, i khawpui ri thawm chu ṭhawnga lei virah a awm a. Kawlphe te chuan khawvel hi a en zuk zuk a, lei hi khurin a nghing dur dur a. I kawng chu tuifinriatah a awm a, i kalkawng te chu tui zau takah a awm a, i hniak te pawh hmuh theih a ni lo. Mosia leh Arona kutin i mite chu beram rual angin i hruai thin. Psalm number 78na, Pathian leh a mite. Aw ka mite u, ka dan thu ah hian beng lo chhi ula, Ka ka a thu ah te hian in beng rawn dawh rawh u. Tehkhin thu in ka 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 ang ang a, hma sanga thuril sawi te kha ka sawi chhuak ang. Chung chu kan beng in kan hria a, kan rilru in kan hre bawk a, min thlah tu te pawh in min hrilh kha. Chung chu an fa te lakah kan zep lo vang a, ṭhangthar lo la awm tur hnenah Lalpa fakna thu leh a chakzia leh a thil mak tak tihzia te chu kan hril zawk ang. Jakob ho zingah thu hriat tir a ti nghet a, Israel ho zingah dan a ruat a, chung chu kan thlahtute hnenah thu pekin a pe a. Anni chuan chung thu chu an fate hnena an hriat tir turin Ṭhangthar lo la awm tur, naupang lo la piang tur te chuan an hriat theih nan. Chungte chu an thawh a, an fate an la hrilh chhawn zel na turin. An beiseina chu Pathianah an nghah thei a, Pathian thiltih te chu an theihnghilh lo va, a thupek te chu an zawm zawk nan. An thlahtute anga chhuan luhlul leh helhmang. Chhuan thinlung siam dik lo, Pathian laka rilru rinawm lo pu a an awm loh nan. Ephraim-a thlah te chu ralthuam a inthuam a, thalngul kengin inbeih niah chuan an tlanchhia a. Pathian thuthlung chu an zawm lo va, a dan an zawm lo bawk a. A thil tih te chu an theihnghilh a, a thil mak tih a hmuh tir te nen khan an thlahtute mit hmuhah thil mak tak te a ti thin. Aigupta ramah Zaon phulah chuan tuifinriat chu a ti then phawk a. Anni chu a kai tir a, tuite chu englo dah khawm thur angin a din tir luah a. Chhunah chuan chhumin a hruai a, zankhuain mei engin a hruai bawk thin a. Thlalerah chuan lungpuite a ti phel a, tui thuk taka ta ang mai hniang hnara in tur a pe a. Lungpui atang chuan luite a ti chhuak a. Tuite chu luipuite angin a luan thlak tir a, chuti chung pawhin a chungah thil an la tisual ta cheu a. Thlalerah chuan chungnung bera lakah an hel a, an chakna tih reh nana ei tur dilin an thinlungin Pathian an fiah a. A ni, Pathian an sawi hnawm a. Thlalerah hian Pathianin dawhkan a buatsaih thei em maw chu? Ngaiteh lungpui chu a vua a, tuite kha a lo khawh chhuakin. Lui te chu a kuang a liam dul dul ta tak a. Chaw pawh a pe thei nghal emaw chu? A mite tan hian sa a buatsaih ang emaw chu? an ti a. Chutichuan Lalpa chuan a lo hria a, a thin a rim ta a. Jakob ho chungah mei a lo alh chhuak a, Israel ho chungah thinurna a lo chho ta a. Pathian an rin lova, a chhandamna pawh an rin loh avangin. Nimahsela chung lam van dum te khi thu a pe a, van kawngkhar te khi a hawn sak a. An ei atan mana kha an chungah a zuk sur tir a, van buh chu a pe a ni. Mihring ten mi chak te chhang chu an ei a, puarna khawpin chaw a rawn pe a. Khawchhak thli chu vanah a tleh tir a, a thil tih theihna in chhim thli chu a hruai a, sa chu vaivut zat laiin an chungah a sur tir a, sava thla nei chu tuifinriata ṭiau vaivut zat laiin an riah hmun laiah a tlak tir a, an awmna buk kiang velah te chuan chuti chuan an ei a, an puar hle a. An chak chu a pe ta a ni. An chak a la reh lo va, an chaw chu an ka ah a la awm a. Chu mi lai tak chuan Pathian thinurna chu an chungah a chho va. An mi nalh nalh thenkhat a that a, Israel tlangval te chu a vaw thlu hlawm a. Chuti chung pawhin thil an la tisual ta cheu va, a thil mak tih te chu an ring chuang lo. Chuvangin an dam chhung ni te chu engmah lo ang maiin a tih ral sak a. An dam chhung kum te chu hlauhna in a tih ral sak bawk a. Anmahni a thah apiangin amah chu an zawng thin a. An kir leh a zing takah Pathian an zawng thin a, Pathian chu an lungpui a ni tih leh Pathian chungnung bera chu an tlantu a ni tih an hre chhuak thin. Nimahsela amah chu an kain an fak der a, an leiin a hnenah dawt thu an sawi thin. An thinlung chu a lakah a dik si lo va, a thuthlungah chuan an rinawm hek lo. Nimahsela ani chu lainatna a a khah avangin an khawlohna chu a ngaidam a, anni chu a ti boral lo. Ani vawi tam tak a thinurna chu a la kir a, a thinrimna chu a zain a chawk tho duh thin lo. Tisa chauh a ni tih a hre reng a, thli let leh lo tura tleh liam thin ang hi. Thlalerah khan a chungah an va hel zingin, ramrovah khan amah chu an va ti lungngai zing em? Hawi kir lehin Pathian an fiah a, Israel ho mi thianghlima chu an ti vui thin. A kut chu an hre reng lo va, dotu laka a chhanhim ni chu an hre reng thin hek lo. Aigupta ramah a chhinchhiahna te a dah a, Zawn phulah a thil mak te a dah bawk a. An luipui te leh an luite te chu thisenah a chantir a. Tichuan an in thei ta lo va, an zingah tho tam tak a tir a. Chung chuan anmahni a ei zo va, chung u te a tir bawk a, chung chuan anmahni a ti boral ta a. An thil to te pawh chu pangang a pe a, an thawh rim rah chu khau khuap a pe bawk a, an grape hrui te chu rialin a ti thi a. An theipui kung te pawh chu vurin a ti thi bawk a, an ran te pawh chu rial a pe a, an ran rual te chu ṭek sa tak a pe bawk a, a thinur nasa tak chu an chungah a thlak a, thinrimna te, lungnih loh em emna te, manganna te, thil ṭha lo tak thlentu tirhkoh pawl te chu. A thinurna atan chuan kawng a siam sak a, an nunna chu thihna lakah a hum lo va, an nun chu hri a pe ta zawk a. Aigupta rama fatir awm zawng zawng a ti hlum a, Hama puan intia an chakna rah hmasa ber te chu. Nimahsela ama mite chu beram angin a hruai chhuak a, ranrual angin thlalerah khan a hruai a. Him takin a hruai a, chutichuan engmah an hlau lo va. Nimahsela tuifinriat chuan an hmelma te chu a khuh zo ta a. Tin, a hmun thianghlim ramri chu a hruai thleng a, he tlang a kut ding lama a le hi hnam tin chu an hmaah a hnawt chhuak a. Anni chu hruia tein rochan atan a sem a, an puan inah te chuan Israel hnam te chu a awmtir ta a. Nimahsela, Pathian chungnung bera chu an fiah a, a chungah an hel a, a thu hriattirte chu an zawm si lo va. Hawi kirin an thlahtute angin ver vek takin an ti ta zawk a, thalngul rinawm lo angin an kal kawi a. An hmun sang tein amah chu an ti thin ur si a, an milem siam tein an thik tir bawk a. Pathianin chu chu a lo hriatin a thin a rim a, Israel ho chu a ten ta em em a. Chutichuan Silo biakbuk, mihring zinga a puan in dah chu a kalsan a, a chakna chu salah a mantir a. A ropuina chu dotu kutah a mantir ta bawk a, a mite chu khandaih hnenah a pe a. A ro chan chungah chuan a thin a rim ta a. Meiin an tlangvalte chu a kang ral a, an nulate chuan inneihna hla reng reng an nei ta lo. An puithiamte chu khandaiha tih tlukin an awm a. An hmeithaite chu ṭah reng reng an ṭap lo. Chutih lai chuan Lalpa chu mi an muhil an harh angin a harh ta a, mi chak uain vanga au ang hian amah dotute chu a vaw kir a, kum khaw hming chhiatna a hlawh tir ta a. Chu lo pawh chu Josefa puan in chu a duh lo va, Ephraim hnam chu a thlang lo bawk a. Juda hnam chu a thlang ta zawk a, a hmangaih Zion tlang chu. A in thianghlim chu van sang te ang khian a sa a. Kumkhua atana a tih ngheh leilung ang hian a chhiahhlawh Davida chu a thlang a, Beram huanga ta te chu a la chhuak a. Berampui no hruaite zuitu atangin a hruai chhuak a, a mite Jakob ho leh a rochan Israel ho chawm turin. Chutichuan ani chuan a thinlung thatna ang zelin anni ho chu a chawm a, a kut thiamna in a hruai ta a. Psalm number 70 pakuana hnam pum chhan tura dilna. Aw Pathian, hnam tin i rochanah hian an lut a, i biakin thianghlim hi an ti bawlhhlawh a. Jerusalem hi lungchim khawmah an siam ta thluah a, i chhiahhlawhte ruang chu chungleng savate chawah an pe a, i mi thianghlimte sa chu ramsate an pe a. An thisen chu Jerusalem velah hian tui angin an leih bua a, anmahni phumtu tur lah tumah an awm si lo. Kan vela mite sawichhiatin kan lo awm a. Kan dep vel a mite hmuhsit leh nuihsanin kan lo awm ta. Aw Pathian, i thinur kum khua dawn em ni? I thikna chu mei angin a alh dawn em ni? Nangmah hre lo hnam tin chungah hian i thinur chu leih buah ang che. I hming lam lo ram chungah te pawh Jakob ho chu an ei zo va. An awmna chu an ti ram ta si a. Min thlahtute khawlohna te kha kan lakah chuan hre reng suh ang che. I lainatna te chuan min hmuak thuai rawh se. Nasa taka tihhniamin kan awm ta si a. Aw, min chhandamtu Pathian, i hming ropui nan min tanpui la. I hming avangin min chhan him la, kan sualte hi tleng fai ang che. Engati nge hnam tinin, Khawiah nge an Pathian kha le an tih ni? I chhiahhlawhte thisen chhuak phuba lakna chu kan mithmuhah hnam tin zingah hian hriat ni rawh se. Mi tang rum chu i hmaah thleng rawh se. I thil tih theihna nasat avangin, Thi tura ruatte chu humhim la. Aw Lalpa, nangmah an sawi chhiatna che kha kan vela mite hi an ang chhungah a let sarihin rul leh ang che. Chutichuan keini i mite, i ran tlatna hmuna beramte hian kumkhuain lawmthu kan hrilh ang che a, chhuan zawng zawng thlengin nangmah fakna chu kan hriattir zel ang. Psalm number sawmriatna, Hnam tundin leh nana dilna. Aw Israel ho vengtu, Beram pawl anga Joseph ho hruaitu, beng lo chhi ang che. Nang cherub te chunga thu a chu lo eng chhuak ang che. Ephraim ho leh Benjamin ho te leh Manasseh ho mithmuh ah chuan i chakna kha chawk tho la, min chhandam turin lo kal ang che. Aw Pathian, min hawi kir tir leh la, i hmel kha ti eng ang che. Tichuan chhandamin kan awm dawn nia. Aw Lalpa, sipai hote Pathian, eng chen nge i mite tawngtaina chungah hian i thin ur dawn le? Anni chu mittui chhangin i chawm a, mittui hi in turin tehna lian takin i pe thin. Nangin kan vela mite tan inhnialna ah min siam thin a, min dotute chu an nui tlang thin. Aw sipai hote Pathian, min hawi kir tir leh la, i hmel kha ti eng ang che, tichuan chhandamin kan awm dawn nia. Aigupta ram ata grape hrui i rawn la a, hnam tin chu i hnawt chhuak a, i phun ta a, i hma i tifai zel a, thuk takin zung a kai a. A hma i tifai zel a, thuk takin zung a kai a. Ram chu a awh ta vek a, tlang te chu a hlim a tuamin a awm hlawm a. A peng te chu Pathian sidar thing te ang mai a ni. A tang te chu tuifinriat thlengin a zam chhuah tir a. A chawrno te chu luipui thlengin. Engati nge a pal te chu i tihchhiat ni? Kawnga kal apiangin an pawh thlak tak hi. Ramhnuaia sanghal chuan a tichhia a, ramsa te pawhin an tlan thin. Aw sipai hote Pathian, khawngaih takin hawi kir leh ang che. Van atang khan rawn en chhuk la, he grape hrui hi en la, rawn kan ang che. A kung i kut ding lamin a phun leh a peng i tana i tih khauh nen hian i hmela zilhhauna avangin an boral thin. I kut kha i ding lama mi chungah awm rawh se. Pathian Fapa i tana i tih chaka chungah hian Chuti chuan kan kir san lo vang che. Min ti harh la tichuan i hming kan lam dawn nia. Aw Lalpa, sipai hote Pathian, min hawi kir tir leh la. I hmel kha ti eng ang che, tichuan chhandamin kan awm dawn nia. Lalpan a thu thianghlim malsawm rawh se.